Le. Kan thei e. Ole. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chronicle bung 24 chang 11 atang hian i lo chhiar ang. Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a. Lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi a ni a. Engkim chungah thu i nei a, tin thil tih theihna leh chakna i kutah a awm a. I kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chuan hetah Marka bung 12 chang 19 hi ka rawn chhiar leh ang e. Isuan a ropui ber chu hei hi a ni, Israel hote u, ngai teh u. Lalpa kan Pathian chu Lalpa pakhat chauh a ni a, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi. A dawttu chu hei hi a ni, nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi. Heng aia thupek ropui zawk reng reng hi a awm lo tiin a chhang a. Lalpan a thu kan chhiar te kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Pathian hma i lo kun ang u. Aw Lalpa, chungnung ber min hmangaihtu, ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te, heng zawng zawng hi i ta a ni a, zan inah pawh hian chawimawiin lo awm la, Lalpa kumkhuaiin chawimawiin lo awm zel ang che. Kan chawimawi a che zan inah hian Pray for Myanmar te hei kan dan pangngaiin Lalpa Zoom kaltlangin tawngtai inkhawm kan rawn nei leh dawn a. Khawngaih takin Lalpa internet chhiatna lakah te hmelma pa min beihna lakah te chi hrang hrang lakah min humhim la. I thu a kan inpawl theihna turin Lalpa pawn lam leh chhung lam min tibuai theitu zawng zawng lakah min humhim la. Tichuan Lalpa he Zoom kaltlanga helai hmuna rawn kal zawng zawng te hi kan za vai hian taksa rilru thlarau damna min pe ang che. Tichuan aw khawngaihtu ka pa hun neitu tur te, zaia rawngbâwl tur nula Daisy te, Lalpa ṭantu tur tlangval Rina te, Lalpa hun neitu tur Bishop Paula te pawh Lalpa an za vaiin nangin i thlarauin thuam la, i ropuina tur engkim hi lo ni rawh se. Tuna Bible kan chhiar tak te pawh kha kan thinlungah Lalpa a tharin nangin thu sawi ang che. Heng zawng zawng hi lawm thusawi chungin Lal Isua hming hnenah ka rawn dil e. Amen. Kan program tur hi zainah hian kan hriat ang khanin hruaitu hi keimah Betty Zorengkhumi ka ni a, tantu hi tlangval Lalrinchhana a ni a, zaia rawngbawltu tur hi nula Daisy Khawpung a ni a, speaker hi Bishop Bawlliana a ni dawn a ni. Tunah chuanin tantu tlangval Lalrinchhana i lo sawm ang u le. Jeremiah bung thum chang 21 atang hian kan chhiar thla nge aw. A in duh tan Jeremiah bung thum chang 21 atangin. Hei hi ka han hre chhuak leh ta a. Chu vang chuan beiseina ka nei ta tih boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a ni. A lainatna te chu a kang ngai lo, ka ngai loh avangin an thar zel thin. Tuk tinin i rinawmna i rinawmna a ropui e. Tih thleng hi ni se kan thu tih rik ta te kan za tan mal in sak rawh se. Amen. Tian i tawngtai aw. Hallelujah aw Lalpa tun meka tlang hrang hrang a awm te leh ram hrang hrang a awm te nangin zan in hun hun tha lam awm tak te min la hman tir avang i hnen a lawm tu ka rawn hrilh a che. Amen. Aw Lalpa mihring kan ni a vawiin hian aw Lalpa mang ang ang na ten min hmuak zel a a thenah phei chuan Lalpa ram buaina nen a in hmun a chu ting reng reng chuan Lalpa he hring nun hi tunah hian kan buai mek a ni a he kan ram chhungah ngei pawh Lalpa hmun hrang hrang a buaina tam tak a awm a ni. Chung tiang karah chuan Lalpa nangin i mi te i chak lo tak tak te Zoom kal tlanga Lalpa he kan rawngbawlna tur hi nangin thlarau thianghlim rawn ti nung ang che. Aw Lalpa zanin ah hian kan tih thei tawk chu Lalpa ti hian hun te an ruat angin kan ti chho zel chu a ni a. Nangin aw Lalpa engkim i hria a, mihring tan thil remruat tam tak i nei a. Nangin keimahni ah ngei hian harsatna te, manganna te hian Lalpa i hmel min hmuh tir zel turin zan inah hian Lalpa kan za vaiin he kan hun hman hi nangin malsawm ang che. Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Zanin aw Lalpa bul min tan sak tawh tawp thleng min hruai turin i kut ropuia ka rawn kal tir e. Chung zawng zawng chu kan Lal Isu Krista hming kan dil a che. Amen. Amen. Alawm ame rina. Tunah chuanin tawngtai thupui kha tih hmasa ka tum a mahse zai kha a nghahhlelh awm tawh lutuk a kha Daisy zaninah kan zingah a rawn tel thei a hun rei tak harsatna vangin a rawn tel thei lo a kan han beisei thin a zaninah Pathian khawngaihna zarah a rawn tel thei a a lawmawm em mai a khek khal tawh rih lo mai ila zai rawngbawl turin lo sawm ila chuan a sawi duh a neih te pawh kha tawi te kha hun i lo pe teh ang. A duh duh kha rawn sawi sel ti chuan a rawn zai nghal mai dawn nia. Zanin hi sharing hun a nih loh avangin kha kha a ani hi a chance han pe teh ang. Daisy kha tawng kan hre thei miah lo nia. A mic a la on lo a. I mic a la on miah lo Daisy. Man hmuh suh. Ole. O dik e. Ka zei lo le tum oi. Ka lo tawng char char a ka sawi teuh hman tawh dan. A nia buaina chi hrang hrang harsatna chi hrang hrang avangin Zoom ah ka rawn tel hlei thei ngai lo a hei zaninah chuanin buaina a awm tawh lova ka phone ah hei i zanin hun ka rawn hmang thei hi ka lawm em em a keipawh sawi tur kha chu a tam a hun dangah te share hun share na hun a awm hunah. I sawi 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 atan khek ila ka tia hei zai tur ka nih angin i hla a man zo lo tih hla ka rawn thlang a i harsat buai man anna te kan tawh hianin i enge Pathian aw kan hre thin a chutah chuanin Lalpan kan lungngaihna zawng zawng kha lawmah a chantir thin a ni. Chuvang chuanin zaninah hianin he hla hi ka rawn sa ang a, Pathian ropui nan ka aw kha fiah em? Umm, a tha. Hei, ui. Sound te hi ka nei pek khawp mai a hei. Lalpan malsawm rawh se. Daisy kan va han lawm teh lul em aw zai thiam bawk si a rina nen hian thiam kan ti bik zualin ka hria a ropui hle mai tunah chuanin kan speaker Bishop Boliana kan lo sawm anga chuan zainah khan kan sawi tawh ang khan sharing a awm dawn lo vang khan hun rawn ren lo sela tawngtai nakinah tawngtai thupui tur kha kan thawh khawm anga tunah Bishop Boliana Lal Isua hmingin i lo sawm ang le. Lal Isua Krista hmingin vaiin vei ka buk chu. Ka tawng in hre thei maw Pi Chairman? Aw hre thei e. Aw. Hei zanin i PFM kan tawngtai program leh inkhawm nasa hi a nuam chho zel a. Mahnia te kan han ngaihtuah ho a. Zanin hun ang tur te hi kan la beisei tlan zia, kan la hman te hi nuam kan tih tlan zia te kan han ngaihtuah khawm atang te khan kan hmu thei a. Chuanin Lalpa inpuanna ropui tak mai tum leh paiah kan mamawhna te Pathianin a rawn inzirel zel a, lengchung zainah te hun hlimawm tak kan hmang a. Tichuanin Pi Khumi peihhruaina hnuaiah zainah hetiang anga keini tih hun rei tak lo inhmu thin. Tunah Pathian thu vanga hetianga hun kan han hmang dun te hi min kaihruaitu Pi Khumi te nen te ka ngaihtuah hian Pathian hi chu a va tha tak em tih hi ka rilru a awm fo a, nuam ka ti em em a. Tichuan Rina te zan tin mai laiah enge min rawn min uap min chawiawm chu ni lovin enge hotu puipa chan panin a rawn in lan zat zat thei a, heng te hi lu ka thi a, ropui entawn thlak hle mai ka ti a ni. Enge sermon ropui tak a ni tawh. Purina nun atang tang nun tang han en atang hianin tih kha tih kan sawi lang tur zainah tichuanin nula Daisy tih zainah pawh kan inhmel hriat tir duh a, hei tuna kan founder Pu Rosanga te ho nen helaiah Blessing Choir thu te nen te rawng kan pawl ho theihna tura min network tu Burma ram leh Manipur leh Aizawl te tianga min han network a khatianga tih zo tak maia min lo hrui khawm tu kha a ni a. Chuanin kan founder te Pu Daisy te leh tura keini ho te avang te hianin he Pray for Myanmar te hi a lo ding a. Enge zanin thleng hian kan la inhmu khawm leh thei hi hei a rei ta khawp mai tih te ka ngaihtuahin a lawm ka ti zainah zai te kan han ngaithla leh a. Enge kan tih ang thlarau lamah kan lo feel nuam ka ti hle a kan inkhawm hi. Keimah ngei pawh hi hei Daisy hnenah hian ka lo sawi pawhin ka hria a. Kan awm te hi Pathian kan pakhat tawh lutuk avang hianin kan awm te hi an la zo tawhin ka hria a. Dam leh tur khawpa a dam lehna tur khawpa Pathian fak hi a va chak awm tawh em tih te hei ka lo sawi tawhin ka hria a. Kan in hmana kan inbiak khan hei zainah Daisy zai te ka la ngaithla a. A lawmawm ka ti em em a. Amah chu zainah kan hotu nu Pi Baby erawh chu a chanchin kan hriat ang khanin a pawi ka ti a, ka tawngtai nghal a. Pathianin a tha berin zainah chanchin min pe leh ang tih hi ka ring tlat a. Chungte chu tihsala tichuan zaninah hian kan ngaihtuah ho tur atana. Bible chang lar tak mai mahse kan hei enge kan tih kan sawi thin kan hriat lar em em mahse a nihna ril tak thu taka kan va pawh chiah si lo tih a ni a. Chu chu Zakaria Bungli chang ruk thuah Zerubabela hnena Pathian thutiang thu hi a ni a. Chu chu zainah kan inghahna tur atana a ni a. Pathiana mize pathum ropui deuh deuh mai chumi Pathianina a mizia a kalsan tur mize dang a kalsan anga a dinna tur mizia khami a rawn sawi tan a kha tih helai thu hi a ni a. Chu chu a zainah pawh hian lo tawi enge ka tih ang sei takin ka sawi thei ka sawi chuan a rei lutuk dawn a, amaherawhchu i word khat kan rawn sawi a kha enge nangni lamin word 15 ang velin i a thu kha pawh in lo tum anga tiang khanin i zainah kan inngen duh a. I lo ngaithla u. Zakaria Bungli chang ruk thu hi a ni a. Zakaria Bungli chang ruk thu hi ka rawn chhiar ang. Zerubbabel hnena Pathian thutiang a ni a. Chutah ani chuanin ka hnenah, Heng hi Zerubbabela hnena Lalpa thu chu a ni a. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le, tiin Sipai Lal Sipaite Lalpa chuan a ti. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le, tiin Sipai hote Lalpa chuan a ti, a ti a. Helaiah hian hei mi tam takina kan hman lar em em chakna ni lovin thil tih theihna ni tel lovin ka thlarau zawkin le tih hi kan sawi fo thin a. Amaherawhchu helaia Pathianina ama mihringte min chhandamna tura Pathianina amah enge a inthlak thenna a kha tih zainah hian kan ngaihtuah ho tur atana kan sawi lan duh a ni a. Pathian chu a hma chuanin kan piang a, chakna in a rawn lang chhuak thin a, a mite hnenah khawvelah hian a rawn lang chhuak thin a ni. Hetah hian chakna tih leh thil tih theihna kan tih hi ngaihpawlh tur chiah khan ngaihpawlh lo hram ila tih kha kan in ngen duh a. Chakna ni lovin a tia hi Pathian ina Zerubabela hnena a inpuanna chu Zakaria hian a rawn sawi chhuak a. Pathian chu chakna in a lo inlan thin a khawvelah leh ama mite hnenah khan chu chu Samsona hnenah te a rawn inlan chhuak a, mihring ngaia thil ni thei lo tur khawpin mihring atang khanin a lo lang chhuak thin a ni Pathian chakna chu. Entirna Davida Lal Davida nun atang te pawh khanin kan hmu thei a. Davida leh Goliatha te an pahnih a an indona, an inbeihna ah pawh khanin Pathian chakna Lal Davida hnenah khan lang lo se chuanin, awm lo se chuanin engti zawng mahin Lal Davida khanin Goliatha kha hneh theihna tur kawng a awm lo a ni. Chutiang ang chuan Pathian chu chakna a rorel thin. A chakna hmanga a mite thunun thin. A hmelma te hneh thin kha a ni tih kha i zaina kan sawi lang duh a. Chutiang anga a chakna chu mihringte chungah hmang tawh lovin Pathianin enge thihsan a tum tawh a nih chu a chakna tha. Tichuan thil tih theihna a tih a rawn ti let. Chakna ni lovin thil tih theihna ni hek lo tiin a ti a. Helaia thil tih theihna chu enge? Tuipui sen a mite Israel ten an kan theihna turin a thil tih theihna a lantir a. Tui uai inah a chantir a. Pathian thil tih theihna kha khatiang khan a rawn lan thin a ni. Mihringa ni thei lo kan ngaih enge nature thilah pawh khan Pathian thil tih theihna miracle a lo lan chuanin a lo ni thei zet a ni. Chutiang chuan Pathian chu chakna a chakna te a theihna te hmanga khawvel a mite hnenah rorel thin leh a thil tih theihna khawvel mite hnena ti lang thin Pathian a ni tih kha a hriat a ni hetah hian. Mahse, Pathian chuanin chutiang ang a chakna te, a thil tih theihna te anga a mite leh khawvel mihringte hnenah hian rorel tawh lovin, a thuneihna te lantir tawh lovin, thlarau zawkin rawn din chhuah a tum tawh thu kha helai hian kan hmu ta a ni. Helaia thlaraua rawn din chhuah a tum zawk thu a hi mihringte chhandam kan lo nih theihna tur chuanin Pathian hi enge min ngaihtuah keinin kan zawng ni loin amah Pathian hian min zawng reng a. Chhandam kan nih theihna turin Pathianin kan tan enge min tlan khalh zel a. Kan tana tha ber turin amah kha a insiam rem zel a ni tih hi helai hian kan sawi fiah, kan sawi lang duh a ni. Tah chuan a chakna te ni tawh lovin, a thil tih theihna te ni tawh lovin, thlarau zawkin khawvelah hian a mite tan rawn din chhuah kha a tum ta a ni. Helaia thlarau zawkin tih hi a ril em em mai a. Pathianin a chakna te, a thil tih theihna te a thihsan rawn enge a kalsan dawn, a thihsan dawn tawh vangin Thlaraua a rawn din chuan Pathian chak tak leh thil ti thei taka kha engmah ti thei tawh lo angin khawvelah hian a rawn inlan tawh dawn a ni. Chu chu helai Pathian thu a ngaihnawmna lai tak hi a ni a tih kha zaninah i ka ka rawn chang chhan chhan tak pawh hi a ni. Pathianin mihringte chhandam kan nih theihna turin a chakna hmangin ro a rel a. Chutichuan awm ula mal ka sawm dawn cheu nia, chutichuan awm ula chhandamin in awm dawn a nia tiin Pathianin a hruai thin a ni. Mahse, thlarauin chung a thupekte leh a a chhandamna tura Pathianin a buatsaihte chu mihringte tan a lo harsat thin em avangin amah Pathian bawk chu a rawn insiam rem leh ta a. Tah chuan a chakna zawng zawng te, a thil tih theihna te, a ropuina zawng zawng te kalsanin thlarauin a rawn awm tawh tur kha, awm tawh tur thu kha Zerubbabel-a hnenah hian a rawn inpuang ta a, Pathian chuan thu a tiam ta a ni. Tah chuan helaiah hian Pathian chu thlarauin a rawn ding chhuak ta a, chu chu khuiah nge kan hmuh tih chuanin Chanchin Tha Matthaiah khanin kan hmu ta a, Lal Isua chu thlarauin Mari hnenah khanin a lo lang chhuak ta a ni. Tichuanin. Pathian ropui tak mai kha a thil siam te mihring te anga lo changin thlarauin Josepha leh Mari te hnenah khan khawvelah mihring te angin a rawn kal chhuak ta, a rawn lang chhuak ta a ni. Chu chu engvang nge a rawn kal tih chuan mihringte chhandam kan nih theihna turin Pathianin chhandamna kha a rawn buatsaih. Amah kha a rawn intidanglam ta. A thil siamte ang khan Pathian kha a rawn awm ta a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Hetah hianin Thlaraua a rawn din chhuah naah hian a mak ta em em mai a. Cross-ah khanin Thlarau a a dinna mi zia tak chu a rawn lang ta a. Chu chu engvang nge tih chuan mihringte chhandam kan nih theihna tur a ni a. Lal Isua kha Cross-ah khan khai tana a awm dawn khan, Cross-a khen ve a awm dawn khanin Lal Isua chu Cross-ah khai tanin a awm a, chutah chuanin Jerusalem mite khan engtin nge an tih kha? Pathian Fapa a nih chuanin amah leh amah hi intidam sela. Cross te ta kha rawn chhuk ang hiang tiin an sawi el thin ta a ni. Helai tak maiah hian a ropui hi ka ti lutuk a. Hmanah Samsona pawh hnena pawh chakna in lan thin. Davida hnenah pawh, Lal Davida hnenah pawh chakna in lan thin Pathian kha a ni a. Thil tih theihna, a thil tih theihna che a mi Israel te chhandam an nih theihna chu tur chuanin a thil tih theihna te hmangin Mosia hmangin tuipui sen te an tan a. A mi ten chhandamin an awm thin a. Helai hian Cross leh a khen ve awm khan Pathian Fapa a nih chuanin amah leh amah kha intidam sela Cross ta lo chhuk ang hian tiin deu sawh takin an han au a, thil te an han chhak khum a ni. Mahse helaiah khan Pathian engkim thil ti thei, mitdel te pawh ti dam thei, phar te pawh ti dam tu, kebai zeng te pawh ti dam tu a ni a. Mahse, misual ten chhandam Keini mihring ten chhandam a thil tih theihna a tih chhuah a, a thil tih theihna a hman a, mihring tena chhandam kan nih dawn lohna ai chuanin kha thihna kha pumpelh tur khan a thil tih theihna kha hmang thei tawh lovin chhandam kan nih theihna tur khan thih kha a thlang ta zawk a ni. Mithi te kai tho tu, phar te tidam tu, kum 30 lai mai i phut mai i phut pawh tidam thei tu a ni a. Mahse, misual ten chhandam kan nih loh, a thil tih theihna a tih chhuah avanga chhandam kan nih dawn loh ai chuan a thil tih theihna kha hmang chhuak tawh lova thih kha a lo thlang zawk ta a ni. Chu a thihna avang chuanin nang leh kei khan Jerusalem mite khan chhandamna chatuara nunna kha kan lo chan ta a ni. Helaia. Chakna ni tawh lovin, thil tih theihna ni tawh lovin, ka thlarau zawkin le tia Pathian a rawn inthlakna hi a ropui hi ka ti em em a. Chu thlarau zawkin le a rawn tihna kha khawiah nge a rawn din? Mari leh Josefa hnenah khanin thlarauin a rawn ding ta, thil siam angin a rawn ding chhuak ta. Tichuan, mihringte angin a lo chan a, chhandam kan nih theihna turin mihringte dan kha a rawn zawh char char. Helaia Pathian thlaraua a lo dinna hi a ropui em em mai a. Vawiinah pawh hian keini chu Pathian zuitute hianin amah a hnung kan zuinah chuanin enge kan hmanrua ve tur ni ta ang? Amah ang taka kan nun theihna tur chuan enge kan nih, enge engtin nge kan pek ve ang, engtin nge kan nun ve ang tih kha zaninah Thlarau chu engtin nge kan din chhuah ve ang tih kha a la zainah chuan han sawi lan duh a tlang kan pawm duh na lai tak chu a ni a. Tah khan Thlaraua Pathian anga he khawvelah hian kan nuna kan lan theihna tur chuanin kan thihna ah zel khanin enge kan chak lohna zawkah zel khanin I Pathianah khan kan lo nung zel dawn a ni tih kha zainah eng nge image kan va copy tur kan va lak tur taka kha a ni. Lal Isua pawh kha i chhandam kan nih theihna tur chuan cross ah khan a thil tih theihna te hmang chhuak tawh lova chak lo anga thihna ah eng nge an khenbehna ah khanin tih a thil tih theihna kha a lo awm zawk a ni tih kha khalai tak kha tih kan zir tur kha a ni tih kha zainah kan sawi duh a. Chulaia Pathian thuruk chu engtin nge a rawn sawi phah? Hria sela chuanin ropuina lal hi an thleng bet tawp lovang an ti a ni. Khang Rom mite khanin leh Lehkha ziaktute khanin kha Pathian technique ama a rawn inthlak danglamna kha, mihringte chhandamna tura a rawn intih danglamna kha thlarau lam thil a ni tawh vang khan an hmuh zawh lo vang khanin Pathian lehkhatu chuan chian a rawn sawi sa a, hria sela chuanin a ti. Thalai Pathian technique inthlak thlengah ka hria sela chuan ropuina lal hi an khen bet tawp lovang a ti a ni. Mahse, an hriat lohna leh an khen behna, a thil tih theihna te hmang tawh lova chak lo zawk anga a inlanna khan a thil tih tuma kha a hlawhtling ta zawk a, keini in chhandam kan lo nih phah ta a ni. Chu chu vawiina kan ringtu nunah hianin Thlaraua kan dinnaah hianin enge kan chak lohna zel ah khanin entirna kan chak lohna kan tih taka chu thiam kan inchanna ni lovin thiam loh kan inchan ngamna zel ah hian hnehna hi a lo awm a. Chu miah chuan kan chak lohna phenah hianin Pathian hmel hi a lo lang ṭhin a ni tih kha i kan lak duh lai taka chu a ni ta ni. Chuvangin, engtin nge kan Bible chuan a min hrilh tih chuanin lehkha thu chuan a ti hlum ṭhin a a ti a ni. Helaiah hian thu thlarau thianghlim tel lova, thlarau a ding lova, thu hriatna maia dingtu kan nih chuan kan lehkha chhiar zauna atang emaw, kan thu hriat emaw a dinga nun hmang kan nih chuanin engtin nge Bible in a sawi? Lehkha thu chuanin thu chuan a ti hlum thin a ni a ti. Thlarau erawh chuanin a ti nung thin a ni a ti. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chu thlarau erawh chu chuan a ti nung thin a tih lai taka hi. Thlarau zawk chuan engtin nge a awm, engtin nge min awm tir, min tih nun tir tih chu aw, buaina a lo awm a, thil tih thian inkarah te, rawngbawlpui leh rawngbawlpui inkarah te, kan hnathawhnaah te, kan thawhhona pawlah te harsatna a lo awmin, inhnialna a lo awmin, Thlarau a ding tu chuan aw ka thiam lo a ni e, keimah thiam loh zawk a ni e tiin amah kha a inhnial ta a. Thu a ding tu erawh chuan ka hre zawk, nang ai ka hre zawk, nang ai ka hre dik zawk, nang ai ka senior zawk tih kha thu a ding tu te an lo ni ta. Thlarau a ding tu te erawh chuan aw ka thiam lo a ni e, keimah tih sual a ni tiin amah a awm a inchum ta a, min ngaidam rawh a ti a. Chutah chuan eng nge lo thleng tih chu buaina zawng zawng a reh ta a. Chumi ah chuan Pathian hmel kha tlawmna atang khan Pathian hmel kha a lo ding chhuak thin a ni. Chuvangin zainah kan sang than duh tak tak chu kan Pathian ropui tak thil tih theihna, thil tih theihna khat, chakna a khat a khan, khang a thil tih theihna zawng zawng te hmang tawh lovin thlarau zawkin a rawn ding chhuak ta a. Tichuan chu thlarau chuanin tlawm takin mi hnuai hnung ber ah ran chaw pekna thlengah hial a lo thlang ta, a thlang ni loin enge ka ti a chan tawk a ni. Chutiang khawp chuan kan Pathiana kha a rawn inngai tlawm a ni. Chu chu engvang nge tih chuan a miten nun kan neih theihna turin a thil tih tuma kha a hlawhtlin theihna turin a tlawm ngam a, a thil tih theihna kha a hmang lo ngam a, thih a ngam a. Chu chu chakna ni lovin, thil tih theihna ni tawh lovin, thlarau zawkin le ti a Zerubbabel-a hnena a inpuanna thu hi a ni. Vawiinah chu amah zuitute chuanin vawiinah hian thu in nge kan zui a, thlarauin tih kha kan in enfiah ta tur atan pawimawh em em mai a ni. Hmanzanah khanin ka sawi tawh em ka hre lo a, ka lo sawi tawh anih pawn zaia han sawi leh ka duh a. Hmangaihna ah hian, hmangaihna nunah hian buaina a awm ve tlat a ni. Hmangaihna ina a thawh dan hi sawifiah hleih theih loh hian a thuk a, a ril a. Ngaihdan pawh a fuh ber hi a hriat theih lo ni hmangaihna hian. Amaherawhchu thil pakhat a awm. Hmangaihna chu enge kan Bible in min zirtir chu miin a thiante tana a nun a pek tluka enge ropui a awm lo a ti a ni. Vawiina hmangaihna kan khaikhawm tura chu enge ni tih chuan action an ti a ni. Chet zia, chet zia mai kha enge kha kan chet zia kha engtia thuk nge ni, engtia nasa nge ni tih kha a lan a tul ta a ni. Hei hla thu hla thu pakhat zai ila han sawi chhuak ta ila. Hla thu pakhat chuanin mak deuh mai chu ka hmangaih em avangin eh ru enge runhmun lenpui ka zuam lo a tiin a rawn sawi ta. Mak deuh mai ni, hmangaihna in a thawh dan kha. Kan lo ngaih danah chuanin hetiang hi ni zawk awm tak a ni. Ka hmangaih em avangin enge ka nei ngei tur a ni. Ah. Run hmunah kan leng dun ngei tur a ni tih kha kan ngaihthlak tur duhawm tak a ni. Mahse, a hmangaih hmangaihna kha chu khati zawng khan pawn a thawk thei a. Chu chu a ni ta. Engvang nge tih chuan a ni hnena a hmangaih ber mai a ni hnena a awm a, hrehawm taka awm ai chuanin midang hnenah khan awm se, nuam takin awm se, mawi takin, ropui takin awm se chu chu i lo hmu ila ka hlim zawk ang. Ka hnena rethei taka awm ai chuan hetiang khan hmangaihna khan a thawk ve tlat a ni. Mi in tuemaw chuanin hmangaih a nupui a nei a, a nupui chuanin nupa an nupa a nula thil takhan awm laiin a nupui chuan midang ngaih a lo nei tlat. Mahse chu a ngaih a chu amah hmangaihtu a hmangaihna hmangaih dang a lo neih khanin a rilru khan a ta em em a. Tah chuanin kha a hmangaih a thah leh a va hmangaih a enge a ngaihzawng pa a thah thah hial kha a duh dan. Amaherawh chu chutah chuan a inngaihtuah chhuak ta. Kha a ngaihzawng kha leh a hmangaih tak leh a hmangaihna a ngaihzawng pa kha that ringawt mah ila. Helaia a hriatna kha a hmangaih berina a lo ui ve san tawh na. A rilru tinatu kha a reh dawn chuang lo avang khanin Thah in awmzia nei lo tih kha a inhmu chhuak ta. Tah chuan kha a hmangaih tak te avanga a rilru natna leh a tawrhna zawng zawng kha a reh theihna tur chuan amah kha a inkap tum ta zawk a, a inthat ta zawk a ni. Chutah chuanin kha a hriatna avanga a hmangaihna avanga a hriatna avanga a natna zawng zawng kha amah zawk khan a tihsan ta. Chutah chuanin a theih deuh thei ta chauh, a reh ta chauh a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hi Eden huana kan bawhchhiatna avanga Pathian rilru natna zawng zawng kha, kan natna zawng zawng, Eden huana kan taksa a thlemna rul tur awm tawh ah khanin Pathian hian min tihdam leh kha a tum tawh lo va. Keimahni kha enge kan tih ang min thah a, keimahni kha mi thar a siam leh kha a tum tawh lo va, chutah chuan amah zawk a kha thlarauin a rawn ding ta a. Amah khan kha Eden huana kan natna zawng zawng leh kan bawhchhiatna zawng zawng, kan sualna zawng zawng te kha Calvary Cross ah a thihsan ta. Chutah chuanin tho lehna nun, tho leh nun thlarauin a lo ding chhuak ta kan Pathian chu. Chu chu vawilah hian thlarauin kan hnenah Pathian chu a awm ta. Vawinia hian chu thlarau chu thlarau veka chivei buktu kan nih kha a ngai a. Chu thlarau thianghlim duh zawnga chu enge ni tih chuan kan tlawmna, tlawmna kan chak lohna enge a ngaidamtu enge kan hlain an sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lovang a ti a kha. Vawiinah chutiang anga thlarau a kan dinna a zel lah hian. Enge mi thar chanchin tha an lo hmu zel dawn a ni tih kha tih kan sawi leng duh a. Hman zanah khan kan chairman Chureng Khumi khanin a rawn sawi kha nalh hi ka ti lutuk a, ka lo amen a ka thinlung hian chu chu enge ni tih chu Lalpa hianin kan lung tak lo pawh hi a phal a ni a ti a, chu chu enge ni tih chu a lung lungna lung tak lo a lung tak lai kha chuanin enge engkim kha a mit lung turin a rel a, a pasal chu a rilru put dan te ngaihdan awm dan te zawng zawng kha amah chuan dik vek a ni. Mahse a lo dawngtute tana a rih zia kha a awm. Mahse a lung a lo chak loh chinah chuan a enge mite a pasal te chakna te kha a ring thiam ve tawh a, a pasal te thatna te hmu thiam ve tawh a, that lohna te pawh kha a hmu thiam tawh a, Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chu chu tlainah thlarau a kan dinna hian kan enge kan rawngbawlpui te, kan awmpui te, kan chenpui te that lohna te kha hmuh thiam kha a lo pawimawh em em mai ni. Chu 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 sual kan ngei thei tihna ni lovin a laiah khanin a chanchin tha mi thar thlarauin kan lo ding zawk a ni tih kha a lo lanna zawk a ni. Thlarau a kan lo nun zawkna kha a lo ni daih a, chu chu thlalaia thuruk a kha zaninah hian kan Pathian hian a rawn hmang ta a, chu chu keini a zuitute pawh hianin chu kan Pathian technique a kha vawiinah hian kan hnehna nun tho tho a ni tih kha i ka han sawi dang leh duh a, Paula'n nitin tih thihin ka awm thin, mite ah chuanin tih nungin a awm thin a ti a kha. Vawiinah hian kan thihna zelah e ka thiam lo zawk a ni e tia kan awmna zelah hian keimahniah hian thihna in a lo thawk a, amah erawh chu he lamah erawh chuanin nunna in a lo thawk zel thin a ni. Chuvangin kan zui kan Pathian technique hi zaina chakna ni tawh lovin, thil tih theihna ni tawh lovin, ka thlarau zawkin leh a tia hi vawiinah hian ropui deuh angin kan ngai mai thei a, a ni lo. Tlawmna zawkin enge thihna in a ni helai hian thlarau zawkin leh a tia hi tih kha zaina kan sawi fiah ve duh a. Lalpan thlarau a kan hlim zel theihna turin kan hla tanah Karimal min sawm sak thu rawh se. Amen. Amen. Kan hun che chairman hnenah i hlan leh tawng. A ropui mange aw i Bishop Mawia aw ka ti Bishop Bawla kha baby i khanin a lo beisei em em kha thlarau lampang atang kha chuanin a fiah hle a ni tih kha zan inah khan kan sawi duh a. A sermon ho kha i ka lo note char char a, i a tha ka tia, i cross thu kan ngaithla ta a, thlarau thianghlim thil tih theihna ropui zia maw enge niang thlarau thianghlim hnathawh kan chunga lo thleng tur chuan maw i kan chak loh lai ber tirhkoh Paula pawn ka chak loh lai ber hi ka chak lai ber a ni a tih ang khan i Lal Isua pawh kha cross ah kan tana an khen ve kha thlarau thianghlimin an hmu tlat lo a nih chu maw khang te khan a fiah hle in ka hria a i tlawmna tlawmna te hi maw tlawmna nun hi a pawimawh lutuk a nih chu a ropui ka ti em mai a kan amen thuai thuai a ni Pu Bawla Lalpan malsawm zel che rawh se i rawngbawlna ah tih kha kan sawi duh bawk a chuan i kan tawngtai thupui thawh tur kha i baby kha kha lo lut leh ta i a tla thla ta mi. Sangha ruh kha. Aw min lo lak chhuah sak e sawtah doctor ten ka kal a aw lawmthu kha min lo sawi pui dawn nia ka rawn in Pathian ro Pathian ropui ber rawh se oi ka rilru tawngtai na kha ka lo nei char char oi a ropui ka ti em mai lawm awm lutuk chuanin nichina i enge kan speaker thusawi kha he thusawi hei hi a sawi dawn tih hi zanin ah ka hre miah lo a ni. Amaherawh chu zanin hi sharing a ni lo va, keimah rilru ah hianin i zanin a ka chair dawn hian thil lo lang hi awm ve tlat mai a nih chu. Mahse kha kan speaker in a rawn sawi zawng zawng kha ka rilru a lo awm a nih chu mawle. Thlarau hmun khatin Lalpan min lo dah a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se a mak tawp a nih chu. Ah hei zainah hian ka rawn sawi duh chu ti tak zata sima thu awia in ngai tlawma tawngtai a maw i tlawmna nun nen Pathian hi tih tak zata khan i chinah khanin Chronicle te ka rawn chhiar tawh a chuan Marka bung 12 chang riat te Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin a tih zawng zawng te kha ka rawn chhiar tawh a kha kha chu ka rawn sawi tawh lovang a amaherawh chu helaiah hianin a hma atang khanin simna hi ka sawi tawp thei lo a nih chu. Evangelist pakhat hi thingtlang khu pakhatah hian a kal a ni. Faina chanchin kha sawi a nih chu. A tuk zanah pawh khan faina chanchin kha sawi leh a, a ngaithlatute khan engatin ni zanah hei hi a sawi bawk se, hei hi zanin a sawi leh an tia. A then phei chuanin a ka ngaithla duh tawh lo, a faina bawk kha sawi leh dawnin ka hria an tia. A tuk zanah chuan a sawi leh bawk a ni chu faina chu. Chu chu enge tih chuan an chhung an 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 khaw chhung kha a lo tawp lutuk a, an mahni enge Lal Isua kan anna ber chu hei faina thianghlimna te maw kan anna ni an lo tih thin. Kha kha an chhung an an khua khan an lo mamawh lutuk a, an an khua kha a lo tawp lutuk a. Khami evangelist a va cham a, kar khat chung hun a va neih kha chuanin A hawn hnuah khan an khua te pawh kha an tifai ve a, thianghlim takin an lo awm ta tia ropui ka tia zah inah hian. Chutiang deuh chuanin hei sawi ngai rilru a a rawn awm hianin a rawn awm tlut tlut a ni. Kei pawh simna i Mizoram heti em em a hri a pung zel mai hei Delhi ah te chuan khawi hmunah kan bazar a kan kal vut vut tawh a, mask vuah te pawh hian awm mang tawh lo a ni. I hmanni ah kha ka sawi tawh kha hmanzana ka lo inkhawm theih loh zan khanin Doctor Awmte chanchin kha rawn sawi tawh a. I Aizawl ah an hlau lutuk a, hei Delhi ka rawn chhuk a, Salam area velah hemi englo street ah hian kan englo ah hianin rawng kan bawl a. An lo hlau lo em em mai Lal Isua ringtu zawk Kristian inti zawk tena kan hlauh zia mai hi a lo dik loh zia tih kha a sawi a. Chu chu chumi den thlen chuanin zan inah hianin Bible chang rawn rawn sawi rawn chhiar duh ka nei lawk a ni. Engvang nge tih chuanin simna te, thuawihna te maw i inngaitlawm te, a chhan chu Bible ah pawh khan a sawi a ni, inngaitlawm a, thuhnuai rawlh a, ka lama lo hawi te chu maw a tih kha, a lo chhang dawn a ni tih kha, inngaitlawmna nen, thuhnuai rawlhna nena maw amah thinlung leh tih tak zat a Pathian kan tih chuan Lalpa hian min lo ngaidam dawn a ni tih hi zain han rawn lang chu simna bawk hi rawn lang leh thin a nih chu maw keimah ah hianin a chhan chu nasa takin khan i chinah khanin kan speaker khan a rawn sawi a i a sawi kha thil dik deuh mai nia a mualpho leh mualpho ka tia kei pawh ka lung nat hma chuanin ka chak bawk sia i an hi ka peih bawk sia hna hi ka thawk reng a ka hah bawk sia ka che reng a ka ang reng a i amaherawh chu ka lung lo that loh ta ka lung na lo chhuah tak ah khan ka ang peih ta lo a nih chu ka an te ka thin a rim te khan ka chau ta tlat mai a nih chu kha kha a lo ka tan khan lo tha lutuk a nih chu maw Lalpa hming chu fakin awm rawh se a chhan chu kha kha na lo ila chuanin ka au reng anga a maw ka fa te maw lehkha zir rawh u chutah ti rawh u kha kha ti rawh u ka kai tho anga ka vin anga ka au reng anga ka thawk reng si a keimah kha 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 a thawk ve lo ho te a mu reng te kha ka lo hmu i eng emaw thina kha kha thawk reng ka lo nih avang khan mahse tunah chuan hmanah Ka va te ho helai le khan ron zer lai an naupan tleirawl chhuah hlim hianin ka hrawk hi a a bawk a min zai ani. Chu chu ka hrawk zai khan tawng lo tur kha tia doctor khan tawng miah loin ka nikua awm tur a tia nih kha a har khawp mai a chu chu i ka va te ho chuan engtin nge an tih tih chuan nani tawtawrawt a chhia a a thlamuan thlak khawp mai an tia chu nuihza siam nan min hmang ta nih chu ka kha khatah pawh khan ka inhmu chhuak tawh nih chu chu nani tawtawrawt a chhia an ti mai ni ka au a lehkha zir turin ka kai tho a zingah an hmaiah tuiten ka theh a an tho thei lo a sikul an tlai dawn ka ti a khati reng reng khan inchhungah ka au reng a ka kai tho a lehkha zir turin ka vin reng a mahse ka hrawk kan zai a ni kaw chhung tawng thei lo ka awm chuan i ka lo au thei ta lo a bengchheng tur kha awm ta lo a nih chu khang te pawh kha a lo that zia mai ka ka tia ka inngaihtuah leh tuna ka lung lo na te pawh hi ka tawng peih tawh lo ka ang peih tawh lo maw ka an chuan keimah khan na rawn awm thin chuvain ka ngawih reng khan i ka dam a ni mai chu chu Lalpa ropui nan kan sawi duh tel leh bawk a ni. Chu chuanin Pathian thu thianghlim helai hi kan chhiar leh lawk ange. Chronicle tho a nia, thawn hnih Chronicle bung 26 changa ah hian Pathian inlarna hrethiam Zakaria dam chhung chuan Pathian zawng turin a insiam tlat a, Pathian a zawn chhung zawng chuan Pathianin a ti hmui ngil zel a, a tia nih chu. Chuan a piah chiah ah hnih ruk 60 kan en chuan chapo vangin Uzia hrem a ni tih a nia chu maw? Nimahsela a lo chak tak hnu chuan a rilru a lo sang ta a, tha lo takin thil a ti a, Lalpa a Pathian chungah thil a tisual ta a, maichama rimtui hal turin Lalpa biakinah a lut ta mai a, a tia nih chu. A lo chapo ta nih kha maw? Lal a nih avang khanin thil ti thei nih enge niang kan tih ang? A halral thil hlan te pawh a ti tur pawlina an lo tih tur a kha thil tih theihna Pathianina a rawn thuam famkimna kan ti dawn emi khang a lalna te kha chapo tak khanin i puithiam ten kal lo tur leh ti lo turin an tih mawlh mawlh pawh khan mahsengin a chapo em avang khanin lal ropui ber ni a a inhriat tlat avang khan a ti lui ta nih kha. Chuta tang chuanin a chalah lo phar ta a, kha a dam chhungin a thih thlengin a phar a ni tih Bible-ah kan hmuh a ni maw? Chuvang chuanin zainah hianin inngai tlawma thuhnuai rawlh a tih tak zeta Pathian kan auh a, kan tawngtai hi chuan kan mualpho dawn ngai lo. Pathianin englai pawhin min awmpui turin a tiam a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kha mal min sawm sak nawn leh rawh se. Tunah chuanin i englo kan tawngtai thupui tur kha kan thawh anga kan main tur kha chu Pray for Myanmar kan nih angin i kan tawngtai a thupui ber kan kan main tur kha chu Burma ram tana maw Myanmar tana kan tawngtai kha number 1 ani dawn ani. Amaherawh chu dam lo te kan lo awm ta a maw khang neuh neuh te kha zainah hianin tawngtai pui ngai te kan thawh khawm leh anga i englo pi baby kha dam tawh chuan pi baby kha a fel ber ang lo ziak leh mai se tawngtai thupui thawh tur kha aw chuanin englo i keimah hianin ka rawn inthawh hmasak ber duh chu ka vahpa kan tawngtai pui thin Robert Lalremsanga kha i ka nau ka chhang chhang leh fapa a ni a tun hi a thla sawmna chiah a ni unconscious a awmna hi chuanin tun hi thla sawmna ni a i damdawi ei sual expire damdawi ei awanga khami awm kan tih kha tunah hianin ICU ah Ebenezer ah nimin piah khan an dah thla leh tawp a doctor in lo chhuk mai rawh se tia a chawa a khawsik a reh thei bawk si lo a thla sawm tawp mai unconscious a awm chu ama khi ka tia Pathian hian enge sawi duh a nei aw hi ka tia anu leh pa te pawh hi ka han rawn thin a i thi hi dil mai langin Lalpa thu lo chuan kan thi thei chuang lo a dam hi dil mai la Lalpa thu lo chuan kan dam thei chuang bawk lo va chuwang chuanin Lalpa anun na hi min lak sak mai tawh la hei thla sawm na ani tawh a kan dil che adam na adam bawk si lo va a har chhuak thei bawk si lo a hetia thi si lo dam si lo a awm reng hi. Enge i sawi duh le ka ti thin a nih chu maw? Chu chu i ka vahpa Robert Lalremsanga kan tawngtai pui fo tawh kha ICU ah Ebenezer a awm a chumi tanah chuan ka lo thawh ve ni rawh se. Midang khan rawn share ve rawh u le. Awle Joshua pi tan ka lo thawh lawk anga. Joshua pi hi tunah hianin a chau an tia tun lawk khan a boral an tia i an chhung ka tan tawngtai pui la. Joshua hi lunglei ami nia kan tawngtai group pakhat ami ania i chuan an chhungkua he thlamuanna te he thihna hi hneh a lo awm a Lalpa ropuina puan chhuah lo awm zel theihna turin i i dil pui ang u. He lawkin baby kha ka lo request mai kha kha lawm ka theihnghilh leh dawn ka tia i englo Lalsangzuali lungphun chungchang kha Pi Baby khanin rawn sawi fiah mai seng a tha ang kha ka theihnghilh leh tak tak dawn sin. Aw tawngtai thawh duh dang an la awm em ka hre lo a, ih nia nula Lalsangzuali tawngtai martar ni 68 kha ih engtin emaw ih amah hriat rengna ang kha ih siam kha tha kha kan han ti kha nia hmanni kan committee khan chuan hei ih an nia enge lo va be tur khan I min duh chuan duh leh an chhungkua emaw an khawtlang emaw kha i in charge ang deuh te kha in siam ila tha em aw ka tia. Umm Pathian hnenah zaninah hlan ila duh leh Aizawl atang hian lo va phone ta ila an khawtlang leh umm eng nge ni an chhungkua khan rem an tih chuan eng emaw amah hriat rengna hmun te tawngtaina hmang duh te tana hman nghal thei a, ama thla te pawh han tarlana lungphun ang renga I a chanchin tawi te an siam a, tawngtai duh tana tawngtaina hmun ang chi a chung zar a. Khatiang ve deuh a han siam te kha kan han rilru dan deuh chu nia, i nia chung te pawh chu ka lo va be pawh chiah hrih lo deuh a khen kan thu leh hla te kan ngaichang deuh va. Khata tang khan hei cheng sing hnih hi chu kan nei tawh sa sum leh pai pawh thawh chakna nei kha chuan a thawh theih bawk a. Tiang te chu a ni tih kha kan report mai a, Pathian duh dana hei hi Eng nge ni hmalak a nih theihna tur khan zaninah hlan ila, keini Myanmar group hmingin nge kan tih ang? I sawlaia Lunglei Ramthar vengah khanin i kha tawngtai martar kha i Pathian hminga a thlavang kan va hauh ve na te pawh a niang a, tangkai taka a hriat rengna leh eng nge Pathian kohna hmun atana min an hman theihna tura hmun han siam kha kan ngaihtuah thiam dan tawk a nia. Hei kan senior Pu Bawla te leh midang te pawh khan i khatiang lova ngaihtuah dan tha zawk kan hria nih chuan sawi ho zel ila zaninah hian i Pathian hnenah kan tawngtaina hlan nila tih kha ka lo thawh thiam dan chu a ni mai a, chuan tawngtai thupuiah khanin hei kan pa first cousin Theiriat a mi a nia Pu Ke Lalhuma i Pu kan ti teh duah a, fa nei lem lo va, pasal nupui nei zeta then leh tiang kha nia, senior ve tawh kan u u u leh te rual vel ang hi nia, kum 60 chu la tling em lo maithei a, chuan dialysis tih ngai kal tha lo hi nia, chuan Covid a rawn vei ve tlat mai a, ZMC ah sawn saw ninga vel bawr chu an awm ve tawh a. I rilru a mihring zawn chuanin hlauhthawn awm ve deuh a, mahse Pathian zarah an la zia ve viau zel a, oxygen te pawh a chang chuan an han hip tir zawk a, mahse oxygen pawh ka buah reng peih lo, ka tha ang reng riau te rawn ti ve a, kha kha Pathian zarah a covid te reh a, i tha taka an haw leh theih te kan duh ve khawp mai a, Pathian hnenah min tawngtai pui ula, dialysis te pawh sawtah an ti thin, an ti tawh a vawi khat chu kar Thla khatah vawi hnih te tih a ngai an tiin ka hria a, ka hriat dan chuan a hmain chu chu tawngtai thupuiah khan kan rawn thawh ve nghal duh bawk a. Pathian hnenah kha min hlanpui la, kan inkhawm tan dawn hma khanin ka hrawk ah sangha ruh kha tang tlat mai a, mi dawi zep hi ka ni bawk sia. Pima khu mi sawi ang deuh khan nuihzat thlak deuh hlek a ni ve a. I hei a chan chu tun lai rek test in hol ngai te hi Pathian zara hol ka la ngai mi alo ka chung te an min lom pui ve ni ka doi zep chian thia a mita mit mim lak ringot po hlau tiang khanin hna hol an ti te ka lo hupur ve lu tu ka chuan casualty vein entir don chuan vuin pawh hnar hol phat kha lo ngai a chuan i ka hnar an hol kha tiang ka lo bek phei zel a ka fapain ka hnungah min nawr chung pawh khanin a hol thu hmul te kha ka kutah te khan a lo awm a chuan engemaw ti tiin min test fu ve thei ta hram a vawi thum hawlhna velah kha chuan duh tawk mai ang an tia chuanin ka sangha ruh doctor an la leh tur pawh kha i tang tlat a khati kha chuan a theih loh kha min tia chuan voi tum khat khan han chawla tum hnih na han tilen chawle voi thum na khan ka beidawng ve deuh a balhla balhla ka dolanga ka haw mai dawn mawn le dam mai anga ka tia chuan mahse a voi thum na khan tha deuh khanin tang miah lo khan ka dawh ve thei ta awlsam te khan an la chhuak ta i sei zil zel deuh hi lo tang khania a lawm awm em a Pathian hnenah khan lawm thu min sawipui ula sermon te ka rawn ngaithla ve hman a i ka lawm khawp mai a kha sermon te pawh kha i puitling tak khang ring tu nun puitling zia a fula kan han ngaithla thin kha a lawm awm hle in ke hria pu bola kei pawh ka rawn hlawk pui hman a Daisy solo erawh chu ka miss a ka ui hle mai kan la ngaithla leh thei ang chu maw remchang hmasa a inkhawm leh inkhawm tinah te min awi mai sela kan duh hle mai kan tawng ta duah a nia tawngtai thupui kha thawh duh kan la awm em Englo pu bola khan Burma lampang tawngtai pui ngai zual deuh kha rawn thawh salam Burma kha kan main tawngtai pui tur kha ani zel dawn awang khan mo lo request la pu bola tawng kha kan hre leh thei tawh lo pu Zorin. One sorry zanin pawh kha kan in hemi zoom kan in khawm dawn vel khanin a in kap nasa a in nei silai kha oi sawmhnih chuang vel kha chu an rik char char a tiang khan kan awm a ke kan kan ti thei lo mai awm mange aw tih kha rilru a awm hman a mahse a engah nge an ni chu lo ti khan lo ri mai se ke in lamah kan lo ri ve nga ani mai lo tih khanin kan ka rawn thu lui lut lui ta zoom kha ka tiang kha kan din hun ani a ti chuan ei keini hmun tin hi indona field ram ang hi ani to wangin khual pawh hi kan zin thangam tawh lo chu ti mai mani khanin i Morela ma vaccine kan bula kan kala atu ka chuan kan kalna kawng kawng ah khan lo in do na chan chu ka thiam khan i ei ni kha kan him man che che ka thiam vel kha kan nia chu kaina tawngtaina ah chuan pray for Myanmar ina kan tawngtaina chu pui chu Myanmar hi a enge Krista Lalram a lo din chhuah theihna turin tih kha a ni a Krista Lalram tih chu a Tirei tawngkam takin a enge mipui tam zawk hi Kristian kan nih theihna turin Kristian kan pun zel theihna turin a tia kha kan tawngtaina a thupui kha a ni a min lai PSM chauh pawh ni lovin mimal kan tawngtaina lah pawh kan ram tan Kristian tam zawk te kan nih theihna turin tih kha kan tawngtaina ni sela tichuan Krista mission chuanin enge inhne inhneisatna te hnehchhiatna te inrah behna te khang zawng zawng ata zalenna pek kha Krista mission kha a ni a chu tunah hian zalenna kan sual mek a ni a kan ram democracy ram kan lo nih theihna tur ten tuna mipui sorkar hi a lo din chan theihna turin tawngtaina khanin min tawngtai pui leh ula thalai kha a zau em mai a tichuanin kan indona Lam tang ve ve nei ang hi kan nih tawh vang hian a hnam chhantu sipai te tan bik te hianin a tawngtai ka ti la. Kan duh dan berah chuanin indo ngai lova enge dawh rorelna dawhkana thil rel fel theih mai te hi ni se tih te hi chu kan duh a nia. Mahse, a zo lung leh boh ang deuh kha a ni tawh a. Pathian khan engti zawng mah India rem leh thei chi ang kha kan nih tawh lo vang khan Pathian hnenah he ramah hian mipui rorelna, mipui sawrkar a lo dinchhuah leh theih te turin Pathian hnenah tawngtaina min hmanpui leh turin tih kha kan han rawt leh ni sela. Heti laiah keimahni ho zawng zawng rawngbawltu pastor te, evangelist te, mipui te pawh hi thlarauah hian Lalpa hian kan chak thar leh hi pawimawh em em mai a, tih chu min tawngtai pui kan ngai a. Hei kan inkhawm lohna hi kum kum khat leh thla vel a ni dawn ta a nih hi. Kei chuan biakinn hi kan khar vek a. Kan awm a, enge kan thlarauah hian kan in kan sak thar leh te pawh hi a tul khawp mai. Kan ka te hian Pathian thu hi a ri khar tawh viau hlawmin ka ring a. Chuvangin keimahni ho te tanah pawh hian min tawngtai sak turin Lalpa'n min ti sak thar leh turin leh Lalpa kan lawmna te Lalpa kan hlimna te, Lalpa te kan thlamuanna te kha eng nge kan tih ang kan renew, renewal kan intuai thar leh theihna tur khan Pathian hnenah min tawngtai pui turin kan kan dawh leh a ni e. E pakhat ka lo thawh ve leh lawk aw, hmannia i kan prayer a rawn thawh ve Rosangi kha i nakinah ka zin ka tluan zel chuanin ka rawn thawh ve zel ang kha tia a sumdawnna tluang taka kal theihna turin tawngtai pui la i tih kha ka rawn sawi duh a i englo pawh khanin khilam an buai harsatna zual laiah pawh khan kha ka rawn sawi tawh ang khan a lo thawh ve teuh a tawngtai pui la i a a sumdawnna te tluang taka kal theihna turin maw nakinah in group ah te pawh inrem tih hunah min la eight ve dawn nia tia tawngtai peih ve tak a nia nakinah committee ah eight a rem leh kan la ngaihtuah leh anga tih te kha ka rawn sawi a Rosangi tan khan tawngtai aw chuanin kan thil pek kha mahnia kan pu berin a pu Rosangan a sawi ang khan a bei tham em em a a tlem ka tia kei chu a zah pawh kha ka zak deuh a han dah han khawchhak lam han thleng tur kha ka inthlahrung khawp mai a han thawh belh leh te kha kan chak deuh rilru ang reng khawp mai a mahse englo te tal kha nuai khat tal pawh pawh kha kan han tlin lo kha awi nuai khat tal hi chu han tlin ila aw ka tia ka rilru te te khan mahse lehlam lehlamah khanin englo lo peng leh min rawn tuk lui ve te ti mai la khang ang kha Myanmar ah tho khanin a rawn awm ve si avang leh second hand rizai blanket tih vel te pawh min rawn dil ta a khang te pawh kha kan lo pe ve a khang ah khan englo kha tam ve sia neuh neuh dang pawl dang kan ti mai ang chu maw keimahni bik ah lo ah khan a awm ve tak teuh avang khanin kan ti thei ta lo a i ka sawi duh zawk a chu zah inah hianin tawngtai ila thil pek a rawngbâwl tur kan nih zia leh ka rawn chhiar chhuah tawh ang khan Jakob-a kha rinna chu thil tih tel lo chuan a thi a ni a ti a, lo mu rum lo mu lum la, lo ei puar la tih ringawt a ni lo va, kan unaute an hak lai nen chauh tikhanin in leh lo an chan a, tikhan an rawn tlan a, hak tur pawh nei lo inthlakna nen ruah sur karah an rawn kal a, khang te han ngaihtuah chuan a lungchhiat thlak em em a, chuvangin kan thawh ho kha a tlem em em a, hei ai nasa a kan luan chhuah theihna turin kan luan chhuah tam poh leh Pathian hianin a aia nasa in mal min sawm dawn a ni tih kha hre thar ilangin tawngtaina ah khan thil pek a rawngbâwl tur kan nih kha i i dil teh u zah inah hianin. Thil pek duhna thinlung nei thei turin maw kan group zawng zawng hi kha kha kan thawh tel bawk a nih chu. Chairman pakhat kan rawt leh teng i khami Zorina te hi tan hian tawngtai sak ila an mission rawngbawlna tan te leh hemi keimahni PFM ah hianin a lawmawm hi ka ti em em mai a, Pu Zorina in pekna a zarah te ti hianin a hun takah te i Pathian hming kan han lam ri thei a, i keimahnia Pathian thu lo thleng thar te kan han inhrilh ho thei a, kan han in share ho thei te hi Pu Zorina inpekna hi a ni a, tah chuanin Keini te pawh inpe dawn viau mai la, kan thiam vak lo vang khan kan inpe thei lo a, thang lah kan a talent te hetiang anga keini ho tanah te a han inpe hram hram te hi ka lawm viau mai ka han chu. Pathian hnenah te lawmthu sawina te leh an chhungkaw tanah te an mission tanah te Pathian hnenah tawngtai sakna kha special takin kan rawt sak ve a ni e Pi Chairman. Thaw tur kan la awm em aw? Thaw tur kan awm tawh lo a nih chuan Pi Baby khan tawngtai thupui kha han chhiar chhuak zuai sela. Pi Baby kha in mute. Aw ka tih palh a ni aw. Ale. I a hmasa berah chuan sawi nawn pawh ngai lo ang tluk khang kan bel a, Myanmar ah Kristian ram a lo din a, a ni tam zawk te Kristian an nih theih nan te tin Pu Bawlan chip chiang takin a rawn report a, Tahan velah te zaninah pawh an inkap tih thawm kan han hria a, tiang khanin na tuar te hliam tuar te pawh an lo awm thei a, tin Mawia hei kan group member hi kar hmasa vel em ni aw khanin min lo hrilh chu keimahni camp bikah hian Mawihla khua kha ania khalai bul velah khan an camp ve ni anga khami hnam sipai zingah khan a tel a ni turah khan ngai mai a, pahnih hi min kah hlum sak a a ti a, a rilru te a hreawm ve khawp mai a tin anni ho chu silai tha tak nen hian an rawn pawp pawp a keini kan han kah let ve hianin kan silai te hi enge a in hen lo lutuk hi a rilru chu hreawm ve deuh thin te a ti a. Keini pawh hi loh theih lovin Mizoram a rawn chhuk ve mai te pawh a la ngai mai thei ni a rawn ti ve a. Chuvang chuan kan group member Mawia te pawh kha ih kan tawngtaina khan han hria ila, in tawngtaina avang te hian ih kan la eng nge ni eng em kan la ti lo ni te hian ka hre thin a ti ve a. Ani kha an sipai hovina an target ve pawl kha a nih hmel a Mawia kha. Chungte chu han hre thar bawk ila chuan Kohhran ho te pawh Lalpa'n lo chak thar zel te turin hei keini Aizawl chu Sunday leh atang chuan chhunah inkhawm 50% chin khan han phal leh ta a, kan Myanmar unau ten la inkhawm thei lova an report a, ih khang zawng zawngah khan kan sawi ang khanin tuna lalna sipai lalna enge ni mipuite rabbeta laltute dik lo taka inthlanna Dik lo tak pawh chung tlaka rorel lui te an nih avang khanin hnam sipai te tang khanin i tawngtai ila tin khang dik lohna te kha Lalpan min tih mualpho sak turin rem a tih ang a rem a eng eng thleng nge kan nghah dawn aw an ti tlawk tlawk ve chu a nih ka ring a, chuvang chuan kan rilruah a lan dan angin thahnem ngai takin Pathian hnenah tawngtai ila i rampui rawn thawh kha Enge Zosuapi kha boral chiah niin a sawi lunglei mi a chhungte thlamuanna kan dilpui anga tin Pema Khumi vahpa Robert Lalremsanga kan tawngtai pui thin a, an conscious in hei thlasawm a awm tawh kha a ni a, enge Pathianin heng hmanga a thusawi duh te chhung leh khat ten an lo dawn sawn a, a nih pawh a nih tur ang te a nih theih mai te pawh kha tha an ti a ni a, khangah khan Pathian rorelna A lo thlen theihna turin an chhungte tan te Remsanga chungah te hian Pathian hnathawh kha ngen sak leh ila. Chuan kan sawi ang khan nula Lalsangzuali tihna chungah khanin i enge tih ve theih kan nei ang tur te, Pathian lawm tlaka kan tih theihna tur ten, Pathian duhzawng kan tih theihna tur ten Pathian hnenah zaninah hlan ila. Chuan kan chhungte Pu Ke Lalhuma tuna ZMC a awm mek tang khan ni sela, tin Pu Zorina te kha Lian biakin sak mek te pawh kha han hre leh ila an rawngbawlna hrim hrim hei missionary chhungkuain an awm a, hemi inkhawm a kaihhruaina te inkhawm tha tak kan nei thei a, lawmawm hle mai a, inkhawm min duan sakna te hi malsawm a awm a, an rawngbawlna te an hmalakna te Pathian malsawm sak tur khan dil tak ila tin kha Pi Rosangi kha Pi Makhumin report chipchiar a pe turah kan ngai a, ka lo hriat dan chuan Pu Zorina inkhawm Zoom man kan han sawi ri kha Pi Makhumi bulah lo awm a, lo hria a, cheng sanga ka lo thawh dawn in inkhawm tang khan a lo ti khan in ka hria a, kei tlema in inkhawm tan tirh kha ka awm lo vang khan khata Pathian hnathawh a lo lang mai kha a ropui hle in ka hria a, Pu Zorina inpekna Lalpan a hriatpui hle a, tin Pi Makhumi pawh Pathiain a hmang a, a bulah a thiannu hnenah a chhanna kha lo awm reng mai a, a lawmawm hle a kha sanga kan zoom inkhawm atan thla engemaw zat daih kha kan ngah ta der mai a, ih chu chu lawmthu sawi pahin Rosangi a sumdawnna zelah te Pathian malsawmna te a chan a, rawng Pathian duhzawnga bawl zel theihna turin tawngtai sak ila. Kan group member te enge thlarau hmun khata thil pek kawng chungchangah te pawh thil phalna te kan neih theihna tur ten kan tawngtai anga, tin hei kan group founder hi zanin a rawn lang lova, ih an ni amah leh a chhungkaw tan te pawh tawngtai sak ila, ih Pathian duh dana heng a nihna hmang hian a ni emaw Pathian duh dana he MP nihna hi a kenkawh theihna tur khan nasa takin dilpui leh ila. Tiang chuanin hei Bena kha tir khan a rawn langin ka hria a, lang ta lova a pu khan a boral san a, chuvang chuanin Pathian thlamuanna dilpui ila, a nu leh pan an boral san tawh, pu kum sawmkaw paruk mi an boral leh a, tiang khan anmah la naupang te an ni bawk a, a kum ai hian a puitling a, Bena hi tlangval tih tur hian a ni tan ve chauh tak tak kha nia, chi ai mai rual te pawn la nihna lai awm a, chuvang chuanin i Pathian thlamuanna kha dilpui ila, chuan kan member te kan in tawngtai pui theuh turah ngai bawk ila, khang kha i thu awm kan chhiar theih chu a ni tih hmaih awm em aw. Pakhat kan thawh leh lawk englo i ka tawng in hre thei am aw, computer hi a rawn englo leh phut thin a aw. A fiah. Englo kar khata vawi hnih vawi thum dawr kan inhawng thin kha naktuk atang hian kar pumpui min rawn han hawn sak tawh dawn a, a lawmawm ka ti lutuk a, a ka thaw veng huai a kha kha ka lawm em mai a, lawmthu min sawipui rawh u tih kha kan sawi dawn a ni a. Tikhan kan tawngtai thei a ni mai. I an an mute vek ila maw tikhan kan tawngtai dawn nia. Chuanin kan tawngtai kan tawngtai zawhah hianin kan speaker khanin Bishop Bawliana khan tawngtaina in min khar sak mai sela i puan tur dang a awm tawh lo a nih chuan eng emaw Pu Zorina khan eng emaw han puan tur i nei em aw han sawi duh te emaw announcement tur ang tih te. Nei hran em em lo ve, thawh leh ni kha committee kha ni mai a, a vak chu awm lem lo ve. Ani chuan ti hian tawngtai ila chumi zawhah chuanin kan speaker khanin kan hun min khar sak dawn nia aw kan zo vaiin an mi vek nei tawngtai ang ule. Hallelujah Lalpa chungnung ber min hmangaihtu zainah pray for Myanmar te Lalpa Zoom kal tlangin kan rawn tawngtai a, i hnenah lawmthu kan rawn hre che. I khawngaihna leh i hmangaihna kan dawng a, hetiang hian tluang takin kan inkawm thei thin a. Keimahni mihring lam atang hi chuan tumah tha kan awm lo a, mi tha lo. misual hmui kawlh mai tu vek kan ni a chungah kan tha lo mahse kan that lo ang angin nangin min hma mai a hetianga hun hlu tak mai min han pe leh te Lalpa pui kan tih a zaiin a zoom a rawn kal rawn inkhawm zawng zawng te hi kan za vai hian taksa rilru thlarau damna min pe theuh la tuna i tah ropui tak mai kan ngaihthlak cross thu te thlarau thianghlim thil tih theihna te Lalpa kan ngaithla a ropui kan ti a chutichuanin Lalpa min hmangaih tur. Tun ang laiah Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin i thlarau zawng zawngin a zawng zawng khan Lalpa tunah i khawvel hi a hmanhmawh tawh a, Lalpa hun hnu a nih tawh avang hian a zawng zawng hi nangmah tanah kan pek theih tur kan thinlung a tharin Lalpa min tih sak tawh la kan rawn ngel a. Tichuan, aw khawngaihtu ka pa ropui leh thianghlim zainah hian Pu Zorin atana tawngtai a an rawn nei a, an ruhbawlna te pawh Lalpa ti chak zel a, hrisel damna tha vel a, Lalpa hmangaihna kan rawn ngen a, Lalpa an chhungkua BSC te leh an fate te zawng zawng nen Lalpa nangin himhim in thlarau in ti chak la, Lalpa thlarau damna pel a. Lalpa malsawm zel a an hnathawh te pawh i tial che tin baby a khrih hmasa tang Lalpa an lak chhuah sak loh avang hian lawmthu kan rawn hrilh che a, rilru tawngtaina nen kan lo nei a, kan tawngtaina min chang a ni tih kan hriat hi kan lawm em em a ni. Hnenah lawmthu kan rawn hrilh che a ni. Tunah khan Joshua pi lei lam pawh a ni kan hriatin Pirangpui rawn Thamhuan ang zaiin Lalpa internet buaia rawn inkhawm theih zawng zawng te pawh Lalpa thlarau pumkhatin min hruai la an awm chhungah nangin kan rawh tin Sangzuali tan Lalpa keimahni pray for Myanmar hrilh nana Lalpa kan ti ve kan duh a, kan sum neih chu a bei tham hle a, tlem mahse Lalpa thawhte rilru in tak tak te inhmang zau te an lo awm zel theihna turin Lalpa thlarauin sawi la, kan group kal tlang hian Lalpa kan group pawn lamah pawh kan group piah lama tang te pawh ni se Lalpa thil pek a rawn kawl duh te pawh an lar theihna turin kan dil a, kan group hian sum kan nei lo a, hmang chhuah ve kan duh si mahni a kut thawh khawm te pawh a bei thei em em a, a khilai a chhoh turah phei chuanin Mr. Velu te Lalpa thil an to in engkim hei hi harsa em em a khilamah chuan chu tur chuanin Lalpa min hmangaih tu kan Tan pawh kan tawngtai sak a, Lalpa min hmangaih a an sia sin, Lalpa ICU ah Lalpa tunah hian thla tam tak kan awm a, khawngaih takin a khawsik te, Lalpa an ram zawng zawng te Isua hmingin min hnehsak la, min tihdam sak tur che in khawngaihna ka rawn ngen sak a ni. Tin, Lalpa min hmangaih tu Myanmar ah Lalpa Lalpa kan zawng hnah thlak pawh harsatna an tawk nasa em a pawi kan tih nain ah hian Lalpa kan rawn tawngtai mual Lalpa ram tan Kristian ram a lo ni theihna turin Kristian ram a lo ni theihna turin democracy tual duah nunna chan in leh lo tan zawng Zakaian a Lalpa a let tiin a lo ei ru kha ka rawn leh dawn a tih ang khan Lalpa khi tan leh in ran te pawh khi Lalpa nangin a let i a let tam takin a Lalpa democracy pawh a lo ni theih Tuna sual sipai ho ina Lalpa an thil tih khan lo tak te pawh hi inhmit pawh a hun an tlawm Lalpa khawngaih takin Lalpa khiangawih ho te hnenah khian tlawmna Lalpa hlauhna te tih tlawm che Democracy ram a lo ni a, Kristian hnam ber a lo nih theih nan a tal Isua thisen a inah hian Lalpa tan kan tawngtai a, min tawngtai pui kan dil sual te kan tih zai ina lungrual taka kan kan hrilh che a, ani pawh Lalpa malsawm turin i khawngaih takin an thawk kan sak e. I Thlarau Thianghlimin Lalpa nan lo hruai zel ang che. Aw Lalpa, min hmangaihtu, tunah hian hei Daisy pawh Lalpa nangin i hriat angin Lalpa Burma ram atang khawngaih takin Mizoram tha tawh a, Lalpa chhanhimna te avangin hrilh che a, i venhimna i awmpuina i chenchilhna Lalpa Daisy tan pawh kan lawm e. Thlarau Thianghlimin Lalpa nangin lo hruai la, lo lawmpui zel ang che. Lalpa min hmangaihtu Daisy chhungte venhimna i awmpuina i chenchilhna ka rawn ngen sak bawk a ni. Myanmar a kan Mizopui zawng zawngte Krista Lalpa min hmangaihtu nangin awmpui la, chhanhim la, venghim theuh ang che. Myanmar mipui te Lalpa nangin chhanhim ang che. Khawngaih ka rawn dil bawk a che. Lalpa min hmangaihtu zaninah hian i khawngaihna kan chang a, nangmah pawl thei tura hun tha lo tih te erawh kan sawi a. Lalpa zaninah speaker tha tak min pek avangin lawm chu kan hrilh che a, bawla pawh bawla zel turah nangin malsawmin Thlarau Thianghlimin nangin chenchilh zel ang che. Isua hmingin heng hi ka rawn dil a. Thlarauin thuam khat vek ang che. Khawngaih takin pray for Myanmar hi tluang taka kan kal zel theih nan leh Lalpa Burma ram tanah leh kan ram tanah nangma tanah Lalpa kan lo luan chhuah zel a Lalpa kan lo inbuatsaih thar zel theihna turin chakna tharin min pe zel tur chein heng zawng zawng hi lawm thusawi chung Lal Isua Krista hming hian a ka rawn dil e. Amen. Hallelujah Lalpa min hmangaih tu chuan i dah che Zoom hmangin net te hmangin Lalpa inkhawmna kan nei thei a kan net work te Lalpa engmah harsatna leh rophawrhna te engmah awm lova tluang taka kan hmang thei hi kan lawm a Lalpa i hnenah lawm thu kan hrilh a che China te Lalpa I hmaah i hlenah te, damlo te, kan mamawh te leh mihring a vavanga Lalpa lungngaia khawhar ti tanah te kan rawn tawngtai sak a. Lalpa zainah Zoria te, rawngbawlna te, tin zainah Sate chunga kan tawngtai nasa ti Devi tanah kan tawngtai na te Lalpa Nangin mal min sawm a, engmah pangngai taka tihfel theih a nih leh na kawngah te lawmawm kan ti a, Lalpa i hnenah lawm thi kan hlan che a ni. Chuan Lalpa hmachhawp te kan nei a, tawngtaia martar Sangzuali tanah te Lalpa amah hriat rengna leh Zorel nangmah a Sangzuali nangmah beiseia nangmah a tui hala tawngtaia martar ta hi nangin a hming hi nangin malsawm la. Tichuan tana thil kan tih apiang te chu miten thlarau lamah takna, tisa damna an tih theihna tur khawpa Lalpa amah hi chawi mawi thar tur chein kan inah i hnenah kan rawn tlan a. Chu mi i malsawmna chu Lalpa hmuh ngei kan duh a, Zainah pawh kan ding che a ni. Tichuan Lalpa Zainah i hnenah I mi peihhruaina zawng zawnga kan lawmna te, kan hun hman mek a i peihhruaina kan rawn te leh kan hun la hman leh zel tura kan mamawh te kan rawn zel theihna turin leh nangma hmaah, nangma hmaitlamah kan rawn thlen te chu rinpuia min chhan samal min sawm sak turin kan Lalpa Isua Krista theihna chu Pa Pathian hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawl zirtirna thlamuanna chu awm tak chu tunah leh kum khuaiin inza hnenah awm zel rawh se. Amen.